Deuteronomy, bung sawmhnihna, In hmelmate do tura in chhuah a, sakawr te, tawlailir te, mipuite in aia tam in hmuhin anmahni chu in hlau tur a ni lo. Aigupta ram ata hruai chhuaktu che u Lalpa in Pathian chu in hnenah a awm si a. Tin, in indo dawn hnaih chuan puithiam chuan mipuite chu va pan sela, bia sela an hnenah, Aw Israel te u, hre rawh u khai, tunah chuan in hmelmah te indo dawn ta a ni a, zam suh ula, ṭih suh ula, khur hek suh u, anni chu hlau hek suh u. Nangmahni chhandam tura in hmelmate beihsak tur cheua in hnena awm zel chu Lalpa in Pathian a ni si a, ti rawh se. Tin hotute chuan mipuite hnenah, In thar sa a la hlan lo in awm em? A inah haw leh rawh se. Indonaah a va thi hlau anga midangin an hlan dah ang e. Tin grep huan siama a rah la chhawr lo in awm em? A in lamah haw leh rawh se. Indonaah a thi hlau anga midangin an chhawr dah ang e. Tin nipui huala la nei lo in awm em? A in lamah haw leh rawh se. Indonaah a thi hlau anga midangin an nei dah ang e, tiin sawi rawh se. Tin hotute chuan mipuite hnenah, Hlau leh zam in awm em? A in lamah haw rawh se. A unaute thinlung chu a thinlung angin a tuiral ve dah ang e, lo ti zel rawh se. Tin heti hi ni anga hotuten mipuite hnena thu an sawi zawh chuan mipuite hmahruaitu tur sipai hotute an ruat tur a ni. Bei tura khua in va hnaih hun chuan remna thu han sawi phawt ula. Tin heti hi ni anga an lo rem cheu a, an lo inpek chuan heti hi ni anga chuta mi awm zawng zawng chu hnathawka inrawih tur an ni anga in rawng an bawl ang. Tin, an lo rem duh loh cheu a, an lo do dawn che u chuan in hual ang a. Tin, Lalpa in Pathianin in kuta a pek hun che u chuan chuta mipa zawng zawng chu khandaiin in tihlum vek tur a ni. Hmeichhia leh an fanau te te te, ran te leh khua a thil awm reng reng te erawh chu chuta ral lak thil zawng zawng nen lam in pualah in la tur a ni. Tin, Lalpa in Pathianin a pek che u in hmelma te laka ral lak thil chu in chen tur a ni. Heng hnam ho khua te ni lo, in awmna atanga khawhla zawng zawng te chu chutiang chuan in ti zel tur a ni. Lalpa in Pathianin luah tura a pek che u heng hnam khua te erawh hi chu Lalpa in Pathianin thu a pek cheu angin nung tawh phawt chu engmah in zuah tur a ni lova. Hit mi te, Amor mi te, Kanaan mi te, Peris mi te, Hiv mi te, Jebus mi te chu in ti boral vek tur a ni. An pathiante chunga an tih thin thil tenawm zawng zawng chu an zirtir lohna tur cheuhin, chuti lo chuan Lalpa in Pathian chungah thil in ti sual dah ang e. Lak tuma in bei a, khua chu rei tak in hual pawhin, chunga thingte chu hreipuiin in kit tur a ni lo. In ei atan a ni a, in kit tur a ni lo. Thing chu mihring em an ni a, in hual ni. A rah ei loh mi thing a ni tih in hriat te erawh zawng in ti chhia in in kit anga, dotu che u khua chu a chhiat hma loh chuan kulhin in hung hnan tur a ni.